kan channel min lo thlir sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule pial ral kong khar pasal tha tai te a bung som nga le pariat na ziak tu arti hauzel kol ho khokot chua bo hla cham thoma chuan khomi pui chu pon lama ron tlan chuak ngalin an tre teng tung mai hloma om dan tur mai an khiat lo awang chuan nula ho lain in buat sai dan tur an khelovin an lo buai ve hlom kheramai bo hla cham zo silai han lon ul thoma chuan kho chunga la lalpa le upa om ho te po chuan luka tang chuan silaya lo chon chui ve ngalin an hlim tlang kheramai he khuwa an lu atanga reilo te a ralan run ani a chuta lotlin na au thomin khuwa ron than meu zong hlim lo fa reng an omlo silai nei chuan an lo chon ve ngal zat hloma nu naula mani to ka phur zetin an riteng tung mai pok nen kol hok khuwa chuan hlimni an tong chiang kher mai kot chua lampan chuan tlang au pa po apuan ven tlatur vuan tang chung chuan aron tlan bu saya rei iak lawa ron thleng ve main a tho huam mai a tu te mai po chu ne na hlado cham thom chuan lom na ron thlenin tlang au pa me po a hlimin a phur hle maya upa tlanga chuan tlang au pa enge ni ta alo ti ngal vara tlang au pa la chuan ha tho cham lo chau chung chuan lalpa in khuwa in ron loi ngal don em ti ron chian turin min ron tir ani e alo ti ve thuaya upa tlanga chuan ole lalpa hne na chuan ralu kan khai lo bok nen khuwa kan ron kai ngal mai don ti lo kam tho don nia tin tlang au pa po chu atlan kir le ngal zata tlang au pa in kho chung thlengin lal hne na athen to nge yang ti om vela chuan upatlang a chuan tirule ilun ngal thuai zok teang u khai a han ti ta ka chuan an in circle zui ta ngala nula hola in an tlang wal teral run hlotling chu ar ke ziak nen lo mu an du te lul nen in buat sai na hun a om to miau silova zufang chu fen thira ron lek chuakin ral be chuak te lo muak tur chuan an ron che chuak zunga upatlanga te ho po chuan kho chung ron dai lutin an thom po a tha kheramai tai te thian te ho po in ti khwal to bi khau lo chuan an thian pa tai te zara tualmi ang mai chuan an hlimin nuamla an tin aro e nula ho chuan zufang thlum tui tak chu an lo tul bor hloma an khota na nun po hlut zo lo hial khopa thok chuak ta te chu an thei ang to ka lo du sakin an lo duat ve hle maya an laom to na le an ha na zong po hre chang hau lo chuan i chawem khonge i ha om sia ti azu fang an han tul te chuan an ha ati dam song hloma an tan khovela engdang ma angai to chuang love khovel chu an tan apar chiang te emo tai te phei chu du sak tu anga in lalfa pa ani satlia lovin pasal tha ani na net nula ho po chuan an ngai ven zui lo thei bik lovani tlangwal ho la nula ten an zufang tul buak na an dul te chu arang rei ruai to hloma ma se chung te po chu amoin ati pasal tha zual sot zokin ala lalmual chu in pang o zial tup chung chuan an thlengta lal le upate pudo khuma te chulu ka chuan ron chuang chuakin mi puin an tlangwal ho te an ron bor lai chunui var chunga lo thlekin an mel mu anuam kheramai lalmual an ron thlenta ka chuan lalpa chuan ole pasal tha te u kan khotan in vache that na hian min wa han tilom tak em han ti in nau pang thuron rol ruk tu suak liana a mu boka wang chuan ameng deuh kok maya thilom zia chu hriat chian a chak le zual kheramai chuta khaile upatlanga khan mi pui min han kam thot thuai te se han tin
upatlang a po chu aron kai chho ngal thuaya tai tia ero mi pui zinga la omin upatlang a chuan mi pui lam chu a han ma chon ngala chuta ole min lo beng khon ula kan che dan ka han soyenge a han ti chuan mi pui je huai po chu an re ta thupa upatlang a chuan ole kan chua tang nu khan kan phim khurin kan man mo le a khuang pha ho an ron che chua man kan hlau bok ne zan ni kan thang nu chuan kan in pal thleng ta der maya zan lama khobi thlaturin tai te thian thum an thok chuaka leng hon ar khuan ma khetin bual rang ate pahni chu an lo let le maya atuk lama khuang pha ho che chuan tum dan te chu min han kam thota tai tia ero khoi lama nge a om kan mu mai si lofa aron ho to ani ring devin kan ron ho ta mai ani an han ti chuan tai tia lo la ho lo thu kan lo soi ve thunga kan hlau thong ru ang reng hle ani ma se tai te hi pasal tha tak ni in kan ria chu tilu tu ke ro chuan kan ngai ro a thalo viau ran lo engemo ala ngai tu emo riat engemo ane ani mana kan ti ru de usok hloma chu tia kan han nga le deuh nu chuan zan lai thlen ma deuh chuan hei khuang pha upa chal ngura te chung kwa nen hian an ron thleng tarup maya chin kan han zo chen chuan tai te chuan upa chal ngura than tum dan le aron chan chua dan te chu a han soya a han tia lalpa le upa te mai baka mi pui lam chu an lo ri le huk thina tai te chu an mel deuh thup reng bok ne aruk tak chuan tai te chu azakin a hoi chuak ngam meu lo chu ani e chutia upatlangan an che dan phung kim chang a han soita ka chuan mi pui lom chu an ri zui ta hula tai te an apa ai o thutlu na fel fai tak anei te chu an lom kheramai lalpa meu po chuan afa pa chu arin tlak hle ti a hre chiangin angai tuana phim tak te chu a chuang ru ve hle mai chu tiang bak chuan ani poin thu ati thlu hau chuang om lo ve chu tiang bak chuan ani poin thu ati thlu hau bik chuang om lo ve chu ta lalpa chuan mi pui lam chu han hoin ole kan tlang wal te in fak omin in chet phung la amoin lu sei nun sia dik tak ani e in chunga kalom tak meu mewani engpo ni se zan in lama in hlotlin na kan lomanga naktu ka se chalin kan lom bokang hei kan khoron bel turin chung ko engemaw zat sai khum lama tangin kan nei bok ne ro pui kan re langai don ani tuna zong zan ria bar a hun to bok ne tin dari photang o a han ti ta ka chuan mi pui chu an tin dar ta huma chutia mi pui laman tin dar ta ka chuan tai te po lal in chunga chuan lut zui ve ngalin anu sai ding pui te le za hlei te chuan an lo kwa chu ka nui hok chung chuan e khai khonge in tumpang ka chu lo tin tai te po chu anui ve vara tai te chuan khaya tumpang lam reng kan langai tu man hlei nem hei nang ni hi lal ina hian inin ngat ve em ni a han ti zui zata o ani hi mo nui hak chunga lo tin nguri chuan zanria bar tur chu lo siamin an kil zui ta thapa chu an bar zui mol maya chu ta nguri chuan kusai tai te hi kan fa pa lo ni reng chuan le tin an pa fa in riat chhuat dan te chu kim chang takin a han soya an ni sai ding pui te ho chuan makti em le an chobar lai thul mevin tai te chu an lo the kha reng maya chu tiang urin engkim han soita ka chuan an ni po chuan an khe thiam ve ta alo ni reng tak chu mole thil hi alo wa han riat lo thei tak em han ti ve hlomin an hlim na po asang hlom kher mai an fa pa ang mai an lo choi tlei tai te chu an riat chian hau lo tai te fa pa lo ni rengin le
thil hi alo wa makwal te du ngai ve mo chuta lalpa chuan tai te kha upachal ngura te kha kan khodam kho chuana hnuk an nia ngai poimo an tha hle ang a han ti chuan tai te po chuan alu lo bu ve ngat ngatin zanria po chu an bar kham ta thuaya an in peifel or tia chuan in leng chu an ron chuang kai zui ngal traka tai te po chuan khonge ka thian te ho ka wangai ven ve ange ti in a chuak zui thara bual ranga te thlen ina avalu chuan chal chunga po lo om to in an lo ti lai hloma an kho chan na na tha tho tu te an ni boka an thlen in te po chuan an lo ti tha khera mai nuam po an ti tlang hle maya kha lo thu ve ro khai ti in tai te po chu thut na an lo kian ngal thuaya thut mun te a han rem fel ta ka chuan bual ranga chuan thian pa eng tin nge ni zel don le kan bo ruak la heti hi ani ta truai mai sia enge nang po hi iril ru dik tak min han kam tho te khai ipa bula khosak ve mai chunge I tum don alo ti thuaya tai te po chuan a thian te chu an ril ru a boi ve hle ani ti hrethiamin thu tak fe mai hian ani tak mo ma se tu na ri zong han cham hal ngot thei kan ni lo hi mo eng po ni se kapi le kapu ten min ma mo in tu na zong ka tel lo chuan an buai lu tuk da nge kapa zong hei ala walai tha ngai tom ani ri lo bok ne nak tu kan cham le anga kan ho le ri mai aniang chu tun tum zong kan tum dan angin kan om thei ri lo wani ber hi mo rem chang danga kan la thok chuak thale mai don nia lo ti ve in bual ranga te thian dun po chu an thove huai mai an thian pa chu an chan mai an lo in ring ru deuh zoka an hlau thong ru hle kha ania ma se tu na chuan ngai thataka omin ti teu zolbuk lami pan teang u khai ti in an chuak zui ta ngala heti lai hian lal in lama chuan an ri lui to an ral run hlotlin lom na ne an khoron bel tu an nei thar hlom bok ne an hlim na in atong sang in zubel ron choi lu tok la an om deuh reng boka chuti ruale ro chuan tlangwal hovero an tel meu lo thung nutling le patling lam hlir lut khomin zula chu an in deuh reng mai pok ne an thom po a thana ro e zolbuk lama po tlangwal thoma tha in tai te kho tlangwal te po an lo in hmel hriat tha to bok ne an in fiam bor hloma tuna ri zong kol hok khwa chu kho in lung rual tak an ni in khonuam ber atling hial o meti mai tur hi an ni tual wal ho chuan ti teu nula kan nga viau lem lo na in nula irim hlom te ang umyang an han ti chuan khwal wal ho po chuan phur takin an sui chuak hloma he khwa an thlen phata tang khan nula an la rim hau lova zan taman cham to na in zan in chia hi nula rim hun an nei ala ni chau mai chu wang chuan an khe lo tlang in an phur hle zoka tai tia ero a in ti nei tu deuh bok ne an thian thum chuan upachal ngura fanu rim tur chuan an chuak zui ve ta ngala upachal ngura te po an thlen in an hnam pui te chu chung khata vuanin an bel ngal chota lalpa khan mi khwala chak viau na in saiding pui te u naw chung ko ni ngot an lo thleng to bok ne chuti la in an hnam pui pa pu chon do wa chuan alo lam ve wat mai bok sia pu chon do wa ina an thlen tir zui ta khani ruai ko nan ti mai saiding pui te u naw deng chuana ten an ruai na lam kon chu ruai ko nan tia veng mor lam deuh ni in chulai hmuna chuan pu chon do wa te in chu a oma tai te po rei lem lo taka chuan an thleng ta thuaya tai te chuan loi lu han dilin an lo chon rang kher mai in chunga chuan chung ko ni ngot in fin an ni boka an lo thahnem ve hle maya
tập lam chu lo moi thai hlomin chu tia tai te mel an lo mu chu an lo khe hlom na ngia nge mi khwal nula te po chuan an khe chiang bok ne lal fa pa meu in leng an han nei chu an lom ve kher ra mai thut na tur te chu lo ko mu thuain an ni po chuan thut mun chu an rem fel ve ngal thuaya pu chal ngura le pu chon do vairo lal pa in aron ko tira wang chuan lal in lama an lo kal to thunga tai te thian ho chu an lo be bora an ni po an tlang nel ve ngal thuai mai chuta oho nang ni meu in ron loi lu ve tak miel chu ni nula upa jok chong pui chuan han ti in tai te chuan khaya in kal chaw hle na in rei vak lo tal chu kan ron lengang chu kan ti mole in chaw viau lowang mo kong la a thui tham bok sia a han tia anau pang jok chu mi chuan e khai chaw la love kong kal te zong kan thei ve zong takalom nang ni jok kha ralin nor chaw nen kong in kal le khep mai bok sia in chaw ngot ta ve ang a lo ti ve thunga an ti po akal tluang zui ngal hle mai kong tluana ron in fiam nel to an ni poka an ni u naw la hi khon bol upa fa ti taka an mel la atha in a fel la an fel na ro e hlim taka in kom zuin tai te chuan in tur han boi pui ve te po achak omasin mole ma se kan chung ten kan chan chin an hriat lo baka kan thang rei ve to bok nen min lo ngai tua lu tukang ti kan veng thong ve to bok sia kan hon san mai cheu angai don si ani a han ti chuan chong pui chuan oi khodanga elo i om a lo ti ang he ho a an han in hril chiang le ria bual ranga phur zong tak mai lo ni in tai te pa fa chan chin chu a han kam liam pui zara chil thi thau lo chau khopa beng lo do hlomin bual ranga la in thua thiamin a soi ngai nom thiam bok ne chong pui te u naw le an naw te ho phei chu an mit tu lo tla ti thei hia la ni an pon femin an mai chu an han hup le thak thina nu ho po an nu ka lo ul ve bok ne an trong ban chal hlom mai ani zan rei tak thleng an ti nu chuan la hori su khai hei kan pa te ber po an la ron hon lo hi an ti chung chuan zan a rei don luai zan danga kan la in kom le zok don nia ti in an in mang tha sui ta a tu ka zong ra lu lam tur ni ma su se an chei ngei thung don ti zong hai rual ni hek lo le nula ho po an in leng te thin nu chuan an in buat sai zui mol hloma zan rei tak thleng an meng vek hlom nge yang le zolbu lama po tlangwal ho chu an in kom ning hlei thei meu lovani e chau thu lam reng an rik pui hlei thei bik lo a bik takin tai te chu ho lo tura som tu an tha hnemin a pasal that dan tur an hre thiam uar to hlom bok nen an khuwa chuan om ve ngei sela ora le sa laka po a thamon pui om don ti an hre thiam bok nen an som sap reng mai ani ma se chutia han omot thei ani bik lowa wang chuan tai te chuan ngoi teu kan la ron om lowang ti po a soi thei bik lo hi mo ma se tun ari chuan kan han ho ve photanga malam hun zong soilok a har e mai lo ti ve in lal in lama po thom are ta tia meu chuan wal upa chuan kham ti ka om don chuang love nak tu lama kan la in kom le sok don nia mudzai rel ve phot mayang ule a han ti ta ka chuan mun na tur chu an siam zui sapa chu tiang za mi khwal puan han thua chu an ni khote tan chuan thil theila ani lova ma se tai te ho hi aram hnuai ria tum an ni boka puan thua lam chu an ron ak ve far hloma tual wal te ti boy hau lovin mani puan thua an ron khai lut vek kha ania zan rei to taka chuan tui takin mutmu an tua zui ta nge a
atu ka chuan fatu ho chu an ron che chuak ma hlomin sial ngei mai chuan an hne na ro pui tak chu an lom don ta mi pui zong zong chu an phurin an ti tur theu chu lung oi tak le tha tho tak chuan an ti sap sap hloma chong pui te u nau po mi khwal ang mai lani ma se tui choi le thing keu po ol du big lo chuan an che chuak ve vata tui le thing te an da hnu chuan an thlen in te bu den pui le in an ol man big hau lo mong vom ba ang sek chuan an che zung zung renga na tho ero an thein an tai ma boka hre om ti na reng an nei hau lo fatu ho po chuan an mi khwal nula te chu an lo thlek ngunin an kho nula an ni mai dona an chuan om don mange lo ti ril ru ve rau rau hlomin an liam hnu phei chuan an soi zui nak nak renga tai te te thian ho po lal in lama loilu tham thamin lal in chunga om ho chuan an lo chiao au thuai hloma mi an la tam ma chuan lalpa chuan tai te eng ril ru nge input don tak le a han tia tai te po chu apa bula chuan thut mun han rem zui ve ngalin ni e ril ru abuai du hle mai ka ngai tuana po ka mang thiam chi big lawani pere ma se tun tum chu kan kholama kan han ho photanga atul dana zirin ngai tuana po kan la mang ze lang chu mole hei kan tum lo lama la kan her ta duai mai sia thangla kan thang rei ve ta tho bok ne ram chua lampo alang ta me ulo chu ani hi mo min lo ngai tua lu tuk da nge a han ti chuan lalpa po chuan dikati puin mi tam tak zong ni se apa bula chuan an om hal chat mai o masin le ma se tai te zong ril ru fim pumi ani poka ama lo choi lian tu te aza thiamin an lo ha puina zong zong te chu hre thiam takin an thu mulo chuan mani tlat ngot chu atum bi khau lovani upa ho mai ba ka pa ho la an ron loi tak reng bok ne an ni ho po chu in sa seng le ngal thuain siding pui te nen chuan luka nilum ai pa in an ti suita za hlei te u naw la chuan an saltan na atanga aron chan chhuwa tum te khangai to in fa ang mai an lo en tai te pa chu tun ma an kholui an lua lai an lo mo sit ru ve em thin tai te khalo ni reng chuan le chuwa chapa an lo in ten troi tir na samai bok ne aru tak chuan lalpa tai te chu an mai za aru thin hle na in an nau nguri chuan a hre palang ti ero an hlau ema an phim khurru hle thomai fatu te chevel le mi pui che sung mai te chu mu nom ti a lo thlirin siding pui chuan oi tai te thil hi alo mak thei te tiro he tiang hian ipa ni ang ti la arin ngai na chete ma kan lo hre hau si lova tin tai te chu lom pui tak chuan a thlek ve sek areng mai ani hun le tui luang in tu ma a ngak lo ti ang main tai te te po hun pot ding thei bi khek lo le tu na zong an kholama an ho alo hun ve le ta an cham chungin apa te le khomi pui zong te chuan an duatin nuam la an tin aroe lalpa chuan kal to mai tur tai te le an huai tu ber pu do khu ma te ho chu luka tang chuan han thlek wangin khaile keimani wangin in tum lo lama in her ta dai mai pok ne kud ruak ringotin in ho don chu ani ta ber maya engpo ni se kha hei in ral laki fung khat tal hilalpa in lo pedon nia ti in silai fung khat chu pu do khu ma chu a han pe a pu do khu ma chuan e khai he tiang angai kher hlei nem kan tum angin om ta chia lem lo mai la tun tum kan wak chuak luka hlotlin na hi kan la nei kher om lo fe kan lom ma zokin kan hria nui ke hai chung chuan a lo tia ole luang takin kal ta ula khwa nu rem ruatin kan la in mu fo le tura ngaya adam kan hautlang don nia
in zara kan khua po in chiat pui kan pum pelania kan lom ziala kan soi thiam na heklo tai te chuan han ti le in an thla liam ta hloma sai ding pui te chung kwa le za hlei te chung kwa te nen chuan mi tui far kiang chung chuan an thlir liam zui ta a ngurila na oilau lau chung chuan alo in thu ve fap boka pu do khu ma te kal ta po an hil deuh dup mai hloma tai te pa fa chung chang chuan an thin lung a hne ve hlomin an din mun khirsi zia te la an hriat thiam pui hle a tai te a fa ra lo seilian la in apa atong ve ta chenga akianga a om mai thei bik si lo te chu an lai na tin an khongai tak zet hlomani an man mo khuruai lem lo boka malam pan chuan an kal ve bek renga ama tai te ber po chuan a soi chuak du hau lo na in a ko chung chu phorwa vek ni ber hian a in hria arwa hian arwa khwai ni mai in a in hria ni apa chu alo suang tua thin ang ani lovin arin a in a fel melin a theina po san mel hle in a hria angai po angai kher mai reila in hrelo ma sela arin a in alo ngai na dai maya api le apu te la anga in han kal san ngot don la in ni thein a hrechi boxi lo nen aril ru chu abuai nuai maya theini se han om ho vek sela achak om berin a hiani malam pana kal ve zel na zong an khua po an thleng don le ta reng mai kong laka bol ranga chuan ngal chun khot lei rol dar choi chu a soi deuh reng maya ngoi teu khat lei rol kha a mel thare ngot mai iwa zin le teang u chal chunga chuan ron ti in bol ranga po chuan ani te take an khonula te kha an mel tharia win ka ria alo ti ve zata an han nui tlang dar kha zan zet kha zong ka ngai tua te che sin thla meu han ko chu kei ka thi senin angam ngang lovani chal chungan a han ti chuan pu do khu ma chuan a eng thlang nge moni in soi chu alo ti thuaya tai te an khonula thla a ko sak chung chang chu an han soi zui ta tak taka chu zet zong an tluk lo tur zia chu han ngai to in an thian pa tai te chu mel khrakin makan tingei mai chu thla meu I lo ko reng ani mo ka lo hreve hau hleine awa mak bok ve an khua ko ngam an om na nge han ti in bua ranga chuan an om lovani nge yang a ko tur kha an dap na sa an bei dong ti man hial mole thian pa hian ka kalange a han ti mai kha chu tlangwal ho po khan mu thiang lo mu takin an mu ni berin ka ria a thian ni ngot po khanuam takani nui hui chung chuan a han ti a ani nge yang tha ko zong minaran ti mi ni nga lo chuan le an soi thin dana po a ko tu in hlau na thin lung an nei hlek chuan an ko ho thei ngai lo an tia sin chu tiang tak chuan I lo huai sen ani mo an han ti nu no le a tlangwal dang te po chuan tai te huai sen dan chu tiang em ani an lo ring ngai bi khau lo ma se thla a ko hlo tling ngei chu ani boxi chu tiang a ti kho chang vor chuan in lung rual takin kong tluan chuan an kalani ta der mai an kho kot chua chuan han thu cholin an khua chu an han thlir wang hloma an khua ten an lo be se angin saluhon an nei don hau lo mai sia aru tak chuan an phur lem chia lovani ti chu pu do khu ma chuan lo hria in e khai kholu in hre ru dewani mo tiru khai hre na tur a om hau hleinem khonge keiman ma kan hruaenge ti in akal nga lovuta chu ta zong an zui ve le ta thlia kho chung an han dai lu chu putar le pitar te alo mua piang mai chuan an lo thlek na sa in ram chuak tura kal ni in an hrebok nen eng saluma an hon lo ti hriat takin an ipte puila a thep than hlom mai si kot chua la do cham thom a om na heklo chu wang chuan an ron hlo cham hle ani don hi
ti ril ru ve mai in an za te chu hlau pui zok in abiak po an be hlom lova nau pang tak ngial po in zui ena an en lem lo an lo the kha ha ringot hlom mai ani ma se thil dang lam engma an mu lem lova wang chuan an thil ti lai bok chu an chun zom san le mai hloma pu do khu ma chuan tuma kal dar lovin lal in lampan thapang o a han ti chuan anau te ho chu an lo bu ngat hloma rei lova lal in chu in pal thlengin pu do khu man lu a han dil nu chuan an in sui lu ta thama lal le upa te la chuan hla do cham thom an relo bok nen an ip te puila a puar lo hlom bok sia an ron hlotling lem lo ti chu zo ran ngai lo chuan an lo man thiam vek mai lalpa chu tap ko ma thu wungin avai bel chu apet ko vu maya amit meng po chu zo na mit meng ni in a riata ma se lalpa ber atong chwa ma chuan tu ma reng in tong an tum lo chu ta lalpa chuan enge ni ta kha in va hlotlin lo mel ve a han tia pu do khu ma chu a han thlek pa de ubi ka ani po chuan upa ber ani na nen akam thot an ngai chang ti chu he thiam ve mai in o han then khar pa chuan avai bel chu apuan ven ko nga tang chuan han pot dokin vai hlova han beng nuapa chuta khatia kan chuak ta kha zan enge moza kan thang nu in kol hok khua chu kan in pal thleng ta an khuala in din thar mai an lania a mun ma ero anuam viau mai thu an khodai mai po ngo ani ti hiala mani thule du thala tong pong wa ngot chu dikin kan khelova kho chung chu dai lutin an lalpa chu kan han dil masate te a an khuaria kan dil nge boka an lalpa le upa te ho po an lo tha in an ram wal chunga ram chua po min phal sak nge a ma se chu ti lai chuan an khua chuan beitu an to an rin thu le khuang pha hovin be an tum ti an riat ruk thu te chu han soin kan ti zui na sa hle a chu tia enge mo kan han soi ta ka chuan tai te hi chu kholal fa pa chu ani ti kan thu soya tang chuan kan hre chuak ta hlomani a han ti meu chu lal le upa ho chu an tho kang ok mai hloma engmo lo ti rual thot hlomin pu do khu ma chuan eng lovania an lalpa chu pasal tha tai te atia tlang thang kha ani a han ti chuan an meng phok na sa hlom kheramai lalpa po chuan avai bel fo lai chu atum aina fo pin a khu zui bor maya reingiala khu nu chuan azia ta dewa mai sen tula ron dak chuakin eng mo do khum chiang takin min han kam thot thuai te khai a han tia nie tun ma kan khuaron loi ngei mai tai te kha an lalpa chu ania nang poin ifanu thang liani ngei po I hlo tir kha ati mek lai chuan wai tai te kha zong athi to ti chiang takin min ron kam thot to khamo a lo tiram maka pu do khu ma chuan ni ani nge yang kha pa sai ding pui te u naw ron hruai tu pa ngei kha ama tai te chu ani a han ti vele a upa chal zinga chuan wai chu tin don ngot zong min kam thot to te su khai tai te zong kan chiang tok ve bokalom kha pa nen kha zong leile van ang maya in ang lovan ni kha thu wa vu mai soi tur chuan inau pang che to love lung oi lo tak chuan a lo ti ve boka pu do khu ma chuan in ngai ang chuan ani thei via wang amai ro chu khongai takin ka thu soi tur hi min lo beng khon ta phot ula chuta in ngai dan chu in la soi le don nia a han ti chuan an ngoi zui ve le ta hloma pu do khu ma chuan ke ngei po hian oi har sa ka ti hle a ma se sai ding pui te naw nguri chu nu puya nein tuna hian fapa kum khat mi vel an choi mek ani han tin tai te chan chin kim chang chu
a che pakaya tang chuan a han soi chho chat chata lalpa le upa ho po chu achangin an lo meng dur khuya achang le an meng zau le kok thina chu tianga pu do khuma kam liam dana zira mel sik soi chung zel chuan a tu soi chu an ngai thla zota pu do khuman a han soi zo meu chuan khua wang kal lai ang mai chuan are thuap maya chuta lalpa chu ron tong chuak vele in thil hi alo wamak thei ngai vele han oi lo ngot don la in ama chuan engkim a hredik chat chat mai boxia ma se chutia mele pianzia han dang lam vek mai chu awamak ngai vele ti in aner nung rek mai chuta atu palam chu han hoin ani le taite nang enge i mu ve dan le a han tia taite chuan kapom thap mai toy fel a ta lo ti in an ngoi sui le ta thap mai chutia lal le upate an ngai dan so son dor thei thu an han don hnu chuan an ram chua tak lo chan po chu o man ti puin chutia taite pa khua in va pui thei chu alo mom khopa lo mole engpo ni se a chau te po in chawange vatin to khai in tumber ni ma su se thil thatak zong in vati ani chu kha siding pui te u naw po in an naw te khua zom turin an ron kal nge nge kha in lo mu meu mo han dan chia kan ngai lem lova an du thana ni a kadang du talovani tin pu do khu ma le tlangwal ho po chulal in atang chuan an in sui chuak ve ta nga la lal nu po chuan makti takin amel ngai chu amel wang renga an tu pa tai te pa mo ani kha tai te a an fanu thang liani po in be sei taka chong dinga laka tang po chan chuak tura alo nga khamo ti in ameng tui pa reng mai chuta khonge kan intify masalo kange o kapi ti pa in tui hun mun lam chu tai te chuan apan zui nga la lalpa ero chuan pasal tha tai te an silaya ron hon tir chu amal chunga khangin a tuai vut arenga tai te po reilawa intify thuain kapi zanria barto teang ukhai a han ti chuan api po chu angai tua narama tanga ron har chuakin ole kan siam thuayange tin a che zui ngal fata atu paduat chu arila tram to nge yang ti ril ru chung chuan awahan mak ngai em alati sap reng mai zanri an bar lai chuan lalpa chuan tai te chu han mel vungin chu tai te ipa ipom chem a han ti ngota tai te chuan apu chu han thlek zawin cho lian to ka han rom pa chuan pom mai e ama poin min pom khop mai ka pa ngei ni in ka thin lung poin apom thlape a han ti chuan lalpa chuan ka wahan mu ve chak tak em ve o ka mu ve photak ka kom ve phot lo zongin ke zong pom har sa ka ti riau reng mai ala ti fan thowa azan ria te an bar kham nu chuan ka chuak ngal don ania o tai te chuan han ti in api chuan ngai thazat lovin alo the kha an tu pa chu chan mai tura ain ngai deuh bok nen a thin lung chu a hnim deuh riau reng mai ani mani khua han om ta ka chuan lalpa la kumbi tam alo ni to vei nen fapa tha chang dol tu nei ta lo chu tai te po chu abuai ve thei kher mai khoi lo chua po atan chuan a har sa ve tal to dik tak chuan apu te hian an thalel ema chutia apa nen an han in charta po chu an lom na asang chiam lem lovani an tu pa chuan akal san mayang ti hlau thon na chuan an thin lung alu alo thei bik si lo lalpa chuan khonge ka vai bel kha han chuang kai te khai ti pa in apuan ven kong athia vai bel choron phorin lalnu chu a han pe a hoi ti pa chuan lo chuan kai sak ve ngal main kan kumin thlo ma tur te chu eng tak angmo
tu nge mu pui to in khiat emo chu ti in au pa te chu a han mel kwal dana upa thlowa chuan man ni khan em tlang ton na tur hui nang lak pa in kavaral thira tun ma kan nei truma bu kan lak hlok ang bok khan a hlok le emang chu ka ti wa chapo a cha thamep mo phlea ni hlui khala kan hal thei zongin kang thatura kanga ye tuna zong a in phoro thato viau mai lo ti vatin midang ho chuan ani take hei khua po adur ta fo mai le ngal veine lo hal po kan ron ma deu a thamai o masin khua in min bum ro pal zongin kan in halmu mal lo da ange an lo ti ve sapa lalpa chuan chu ti zong rot vatila ani chu naktip maya hian hal ngal mai la chak chua ho point nak tu ka da fel mai ni se a thamayang chu lo ti ve ngalin upa khuanga chuan ngoi te lalpa chu ti te vut chu mole man roda fel man lo te po an tam o masin mo khua po in eng e mati lo tura ngai la nili ninga tal chu han nga kilamo lo ti ve in an ri sui naka lalpa bok chu ron tong chuak le in khua han hoi po in ruwa pai chum alang bok nol to chulai kara poi hen pereng kain muang changin mole anti ang maya man mo na chang la riat lo top chumo thu dang soi kwal chiam a tul dang love thu dang soi kwal chiam a tul dang love nakti pa lo hal tur ti in tlang au pa fa au te khai kan khwale tuite that na tur zok ani chumo a han ti meu chuan han hiel zel zui chia an ngai ta big lova anila taka an lalpa in ati to hi chu nialmi ani viau lem lo bok ani tai te le bual ranga po chap char lai chu in an ram wak deuh renga rol thara mai ma ni se sa po an hon ngun na ro an khua tai te at luka salu hon ngun tu ma dang om hek lo tu na zong lal bang mai po salu hlirin akhat dul to mai abang lai mo in zuk challu po atoi bum to lalpa po chuan a chuangin sazukia chuan asilai le fei chu kham zarin an tuai hnum boka a hnum tle hliau reng mai ani bung som nga le pariat na chu alo top le ta a bung som nga le pakuana min lo ngai thak sak le theu don nia